Ramhuai thawhthumna ziak tu lalnun changa keima khan zan engza chiak nge ka ria ka hreta lo zona chu mamit khopa purawa patar lam to lek lek ne nan lo thlenga purawa hawa kan ria hmasak ber zan chuan khuwa dura thlia thawa dariat vel ani thlam kom thlang lam atang chuan mi local thawm kan hria a an mei cher ti en po thlam chhunga tangin kan hmu theia kan thlam zon an lo thlen chuan an thawm a rele dai thina chu tiang chuan kan chhak lam atanga lo chuk thawm po kan hria a an mei cher ti en nen kan zona a rele mai thina an tong long long ni om te po kan hria purawa chuan ramhuai an ni chu atile thina chu ti lai chuan kadai kala chuaka thlam bul hnai in thiar chu ka hre ve niam na ya pia dewa chuan ka va in thiara thlia thawa a ri hiau hiawa kol topa kol lo phe zai zai chu ka hmua ni china mei cher eng emaw kan ti kha kol phe chu ani ti ka hreta a pen thawm le tong ri ni om tak kan hria te po chu thin na le thingtang a chem rik ani ti ka hra chuak ta ani piana thlam hnuaiah khan sazuaw na turin thang chep ka kama zana hian a per khawa a ok tal phar phar ni om tak ka hra thina ma se me ena ka han chun chuan ka thangkam chu a per po alo per ngai lova per tak tak ri chu a hriat khop mai hetiang thawm hi mitam takin an hrefawa ramhuai tia an pu thin tin thlam bul vela chang el le hna rawa sazu han tal vel ri hi a ri muar du khop mai bok atuk le maya purawa rualin khuwa ka hoa zona chu ama a ri angai ve ta a achak bik lem lo hle ti ka hria ma se ma ni riak ngam lo ni chu tlom pa e ka ala a riak ve ta a hetia ka han sei chuale na chan hi in sei thei wang ani lowa keini thian dun kha keima ni to ga kan lo huai ve ang reng ka ti na ani deuh berang chu thil mak le thil lo om deuh han sei ni khuwa hian sei nom ka ti viau ani dik tak chuan kan ria na ruam kha patam tak ria ngam lo na hmun ramhuai po an hmu fo na le a thawm an hriat fo na ani ve a keima a ka ria lai khan nuam ka ti mia lova ria nun le po ka chak hek lo ma se ke tan chuan thil ton ro pui tak ani ve a mi ten an foreign kal thu ngai nom taka an soi laia ti dang lam ve ang reng tak lo soi khan nuam ve riau alom ramhuai hi a om lo han ti bol thin ma ila han fia tur meu ero chuan hlau na kan nei thowa hlau na kan nei tho si chuan a om chu kan ring ril ru ve tho ti na ani mai lo mo a om ring lo top tak tak chu ni ila hlau na nei om lo tak ka ti mai thin ramhuai chi hrang atam hle a mihring ta na sual lem lo po an oma si ai hi ramhuai no pang an ti maya lukir bib bep mel du om tak nin an soya no pang mel thadeu te khin nan po si ai ang mai alom le an ti a voi kha chu pa pakhat hi lowa riaka amuthil hlanin abula si ai lo kala a han har chuan abula alo thu ve reng maya chupa chuan a han vau rok maya si ai chuan a ching hrepe an tia tema se chak tak nin an soya mi ati thain atin ngai lem lo ani ramhuai thlam soi ching hi khwal tupui an tia thum du thian a phun bul thina mui thla hi mihring hlim thla ang dewa chiang vak lovin lar ania rala tangin an hmu thin ani ramhuai zinga chuan road hi a doi sep bera road tin a hram thina mihring po ti thai chu tum ve thina ni ome ma se thawm chhuah deuh chuan a re hlau zela mi then khat chuan road hi khau chi khat ania mau korong chunga a hram hian a thum chhura chu mi ri chu aniang an ti thung ani khwal tupui po hi chingpirinu ani e an ti bok thlam hnuaia a sa zu chang hi thlam chunga a fuwa a thlam ti che chu ramhuai thlam soya an ngai thin ani an ti ani tin tulum hi ramhuai che dan mak deuh mai ania mithi ko chunga an luta mithi chu an lo tho le thina man line pa pakhat ram riak hi ralin an thata alu an la a chupa ko chunga chuan tulu maluta
lubung chuan a hawta a anupui chuan naupang alo mutpuia chupa chuan choimi han siam te atia anupui chuan naupang an lamu hil lo nangmah khan lo in siam mai ro atia chupa chu ari khut khut reng maya anupui ngai thalo chu athowa me tu enga anpa lubung chuan chobel chu alo nor maya athi sung mai bok sia anupui hlau lutuk chu atre tuar tuara an thenom te ina an tlan ta a an ti ani Ramhuai nan huat em chu thlama chak ai role thlam leika chak ai anung chung khai ania pasan tlung ro hi an hol hle in an soi bok ani thlama pasan tlung ro chuan Ramhuai an lo kal nge ye an ti ani tin Ramhuai chuan kel chal hlin na hrui hi an hlau hle an ti tlat bok chu vor selapa ram riak Ramhuai nan chaya vor selapa chuan a vaka aman thei piang chu kel chal hlin na hrui na phuara chu wang chu anie an tia Ramhuai an lo hnai deuh chuan khongai kan kel chal hlin na hrui kha an tila an tlan cherok rok mai ani an ti ani ole angai thlak lama chuan heti china hian du tawkila aziak tu than dan ani sia a toy deuh boka mun hranga thlarau le Ramhuai camera an lak fu mak tak tak hi thlir zui leila kan oile rin zong te ani emo atak ani le ni lo ka hrelowa I oile chu I thu ni sela engpo ni semin la subscribe lo ni chuan Ramhuai thrang chan chin ngai nom tak tak karon ti chuak zel dona lo sharein min lo subscribe ngal wat la kalom hle ang
Yeah.